tiam dar lechan be ikhalira kan lu achon kan sirdan an kan mel an en chuan kan la tling lo deuh ni na langa kan la kim lo deuh mai theya maro chu kan tran mai anga ron kal theilo tur te po an anga tin an la ron kal zel tura po ngai bokila athange zanin hi kan hretangin bible Chhiarchhuak te nena lompuina pek program ania amun biakina hian lompuina thilpek lan tu hi upa h zorukuma Kohhran ayo anianga hruai tu hi children fella leader kani hei zanin hi kumina kan thil ti theih kan activity nei theih te zinga poimo ber tila kan soi sual tam lowang kan activity nei theih tlem te zinga mi branch committee poinangai poimo mai ania kan kumpuan thlen chin tang hmasawn ti hlawhtlingna nibok bible Chhiarchhuak te nena lompuina pek hun poimo takan mang thei tur hi alomom hle mai kumin chunga ke tripi chet velna han chui kirila kan chet tam lo hle maya kan chet tam lo ang ero chuan kan chet chun a hlawhtlingin a hlawkna po kan mu nualin arin oma chung zinga chuan mi mala po kan chorem mai tuna zanna ron kal khom ten kan hriatangin bible Chhiarchhuak te mi member somni pakolai mai kan om hi alomom hle maya kan activity adang lam deuh hlek mai theya kan activity a chuan amaro chu bible Chhiarchhuak member somni pakolai mai kan om thei hi kan activity nei thei lo na ngai tua ero chuanin alomom le ni tuna thupui awangin khatiang hun kha kanan tonga tun thleng point alania eng chen nge odon kan hrelowa chu tiang hun kan ton mek lai a hetianga thil tha tangkai kan ti sa le tharawa kan hlok na tur thil kan ti hi ain chir om lo le in ka ria a tin hun har satak tila kan soi sual lawang hun har satak kan tonga enge kan la ton le zel don po a hriat lawa chung hunatana kan mamo em mai chu pathian thu bible boka hi ania chuwang chuan helai muna member local te kan thil ti akha alomom a kem ani tan kan hlok pui nge ka ring ani tin hei group bible Chhiarchhuak group hruai tu te le branch hruai tu te thleng point kanan oma k3p ang point athamuan thlak le in ka hria tikha kan soi hmasadu ani pathian thui lo ngai thlang u I thu hi ka ke atan te hian khonwar ania ka kongatan engani I thu hi ka ke atan ten khonwar ania ka kongatan engani hebrai bungli chang som pani thu hi kan chiar lenge pathian thu hi anunga thil ati theya khandai hriam ton engang ai point a hriama nun na le tharau ru tua le thling phel sang ru tua le thling phel sang khop hialin a chun theya thin luangai tua le tumtei a hrengal thei ani chunglo po chu henglo po hi pathian thu thil ti theina atakin kan tongin kan hria in karing lalpan kan zatan malmi som sakro se tong tryang u lalpa kan pathian min mangai tu zanin hun tha min pe ka wangin lawm thu kan hril cha hei kumin chung kan chui kira kan ngai tua le ta k3p ang chuan kan activity tam lo hle maya kum tira mars tha thleng vel emo activity kanan neya chumi bak chu hrileng awangin
kan ti tur ang te kan ma chhop te ke tripi anga kan chet vel na le irong kan bol na kong rang dang te po ti lei theilawin kan omania in khom te hial po chunjom theilawin kan omani maro chu zanina hun tak mai hun rem chang tak mai nang min pe a tin he hun hi hun poimo tak mai le lomom tak mai ni te point kan hria hun har satak kan to lai te har sanna kan to laia har satna kan ma chondan bible chiara nangma thua in pola nangma polna hun tha neya bible chiar mieng mazat mai chiar sok mieng mazat mai kan nei awang poi hian lalpa lom thu kan hril chia zanina hian chung mi te lumpuina thilpek te po chu kan hlan don ania he program kan man hun chung zongin minom puila mingkai hroila helai mun local khom te le bible Chhiarchhuak te gei poina hlok puina an chan ngei thein turin nangin malsom la annun kai hruai tu tan an bible Chhiarchhuak te I thu an hriat te nangin malsom ang che kanal pai so Krista ngin chung chu krondile amen le kan ziak tu kan so manga bible Chhiarchhuak hi miang za cheng ti te kha chiang jok in le pon tur dang te awmani chuan han puang sela hilu som ngu kanin kan kumpuan kai hruaina kan thupui chen sanga thlenchin atanga hmasawn ti nuaya nge bible Chhiarchhuak lom puina impact ti te khati ang hun kha kan mang thei ania alom hle mea zani ami somni le pakua loman pek turani amaro chu kan vain kan tel thei lo ero apoi kan ti a tin he kan kumpuan thlenchin atanga hmasawn tia hianin Paul som le Paul som pani pastor tin degree course zote le graduate kan tiang chi te ho khalom puina impact to ania zanin anga asanga hun man ero kha chu ani lowa bus committee bial nei ten an mani ina remchan angin lom puina kha impact ani ti kha zanin akana in share ti ni se athange tin zanina in khom bana hianin group mal atanga bible mi som tal Chhiarchhuak mi group mal atanga mi som bible Chhiarchhuak te kha branch tu te le group tu te nen Kohhran hola thingpui in ho tura ni hei kan kumpuan in kai hruaina ina aksoi ania group mal atanga member mi som in bible Chhiarchhuak an om chuan group tu te le branch tu te ne thingpui in ho tu ti kha nia zanina amusa group te hi mi som le pahni in an Chhiarchhuaka an ni ho nen hianin zania bible Chhiarchhuak tele group tu te nen khanin thingpui kan ho don nia tin kumthara hianin KTP chanchimbuman hi cheng za ani to dona kumkhat lakman ani chu kumkhat chungin cheng za nia kumin le kumkalta cheng somria tan thina amaro chu kumthar lama chon cheng za ani to dona kha member te kha in shia tir ni se tin chanchimbu hi tuna hianin kopi za som lak mek ania kan branch member ngai to chonin kan la thanem lo tok khop meya amaro chu henglama te hianin kan u kan nau te po khanin thanem la deu tur point kan in chain kan nge ani ni somni le paruk thla som pani sangni le somni indin ni khanin HIV AIDS awareness campaign banner mun thuma kantar te chu siam thata ni ya ban soi tu te natlang ani ya heta hian thlamwala banner mun thum ma kantar to te kumtir lama kantar to te kha alo chia deu to wangin thom thata ni ti kha kan ria tir bok ani tin ni somni le panga thlasom pani sangni somni Christmas ni khanin kumin chunga kam member boral mi pahni te ralna hun man ania kha hei hethili kumda kan lo ti thin angin kum toping khoma kan member boral an chuanin kum toping khoma hian ralna thil pek te impact thin ania amaro chu kumina kum toping khom te in khom le activity sang kan nei theilo awangin ban soi tu te in thenin ralna hun man ani tin hei zani na kan sia kan program te hi na kina YouTube channel ata chu tummania hei
thanem nga in tlangwal ti amate tlangwal lalhruaitluanga te le tlangwal Lalduhsaka te an thil nei te ron tho chopui turin kan han nge na hei a hlawhtlingna kan hmu a lam chungah khan lawm thu kan an soi ni se tin he channel hi nakin zela kan rong bolna konga ma kan lakna tur le rong bolna zau zawk social media ma kan nei theih be sein YouTube channel te kan an siam ania khang song song te pawh kha subscribe ko te le enge tun ai zau zo kan rong bolna te zo khwa te mi tam zo kina am mu theina te pawh khanin tran la deuh turin kan an so min kan ngen bok ani kum sa ni le som ni pakhat KTP Bethlehem Ventlam Branch Ruaitu te leader atlangwal chonglin sanga assistant leader pu Larin fela secretary atlangwal lalhruaitluanga assistant secretary atlangwal Moses Larin kima treasurer pu Lalhriatpuia financial secretary pu KVL Lalhriatpuia te ania branch committee member tur te hi pu lalhruaitmoya pu ngurzamliana pu lalnunpuia tlangwal F lalremruat atlangwal Lalhriatpuia tlangwal K Lalduhsaka tlangwal van Lalduwa nula PC van Lalpeki nula zonun moi nula lalbiak sangite anni khangkha kumsang ni le somni pakhata kan ban shroi tu te anni tin hei zonina kan kalkhom chang kan shreka Bible Chhiarchhuak mi somni le pakwatei an hming kan puanga kemani te pokan lo in hriat ve hrim nan te po athange amosa group hi kan puang ma sange amosa group atang hianin hming than sange remruat moya lalrin diki lalhruatpui lalhtanmawia lalrin chani vanal feli ral te lalramluapui ral te thi lalnunpui linda lalmoi zuali ke Lalduhsaka Daniel group atang hianin vanram moya ruthi hmasawn dong kimi Irene lalengzawi Esther lalramliani lalnunpuia F lalrin oma C lalbiak dika J lalthawmpeki Jopa group atang hian zonun moi arvan lalzuali lalhriatluanga lalremruatin hamte lalchuan omi lalminglua lalhramon omi arin sangzuala Lalhriatpuia khangho kha Bible Chhiarchhuak mi somni le pakwate anni okhati zong kha kan puan thein mei se thange hei zanin na hian zai ho te po chak kom hle maya kan rampum hu pa kan Kohhran Ruaitu te poinan soi ve ta zaw zawa rilru a chuan thik thu te po cheve deuh ta in khria tun nu a hi chuan bazar le mun hrang ba sa te mi pui pun khom na le mi pui to tak takin an hunga chuti lain biak ina in khom theiloin kanan lai te bo hi rilruin thik na chen engemaw chen anei a chulai te chu rilrua oma kan soilang mai maya hei kan hriat angin kumina hrilenga wangin engma ti lei thei ani lowa KTP kan chet vel na tur kan chet dan phungpa ngai kan phalona sa hle maya chuti lain ahminga leader hanina thupa han choi kan duwa ti tur ti lo emo ti tur zok ti lo le ti lo tur ti te soi lo tur soi te po kan nein member te rilru hantina te po kan nei mai theya chunga chuan in mi hriat thiamna kan deal duwa hei kema bi ka chuan hrileng te hi hrileng mal somna te po nin ka khredeu rewa lockdown an nia kan soyang khan kan chet velna kan tit engemot chen kan ti theilowa chulai chuanin ti thei nita angila leader mo phurna hi katlin don lo hle in ka hria chung zong chu min hlia khu ni te point ka hreve chulai chuanin tlin lo na tam tak fel lo na tam tak kan nei in karing chulai chuanin member te hriat thiamna kan nge na tin chuti rual chuan hei thathum malam March thla chan vevel an mai the khami atang khanin lockdown in an chun zom ta a khami malama
kan KTP activity thlir khan kumin chunga kan hmbak chu alom don hle khan ka ria a eng don hle khan ka ria mar chu kan hriat angin heti hi anita a wi le kong le lama chuan a wi hle in ka ria ve thunga chu member te kanin po tlanga kan tho ho na tha chu tiangin hrileng in miron nang ta chu ti chung chuan chet lo thei lo na group ang po chet lo thei lo na branch a po chet lo thei lo na te po awma kan chet thei chuna kan activity kan chet chwa pui dan kha lom tur tam tak awmin ka hria lom thu soi tur bik kan ni phei chu ka hre che lowa mar chu alom me ma lom thu kan soi du ni tuna chuan lom puina thilpek kan in pedonanga thilpek patu tur thilpek lan tu tur hi upa h zo ri khuma ania kan ziak tu ten buaipui ngai te an buaipui boxela ilo somangu zani na hian ron theilo tura in hriat ti ra hi pahnih oma nula airin le leng zawi hi zina chuan tlangwal eflel rin oma daniel group ve ani hi an hna tru lawangin ron thei lovani chu kan hriat tir kan ti deuh hmal mayanga heti hianin a inziaka bible Chhiarchhuak chawimawi nulala ram hlawhpui ralte amosa group kumsang ni somni branch kumpuan thlen chin atanga hmasawn thupui pangana December ni somni thlenga bible Chhiarchhuak ti hlawhtlinga bible bupumpui a Chhiarchu awangin he chawimawi na thuzia khilana ni leader le secretary in mingan saina hemia hian thu chu ain ang veka a Chhiarchhuak tu te thalak le an minga hi a hrang don ani tin hei bi thil dang a kengtela marks KTP marks hemi hi KTP logo chuang tin hi pen ani boka hi ti hian kan nula lalram hlawhpui local sela kan hi Kohhran ayo in sep sak sela nge nula zelal thon pe ki daniel group tiar kan kal chun zom de ngal char mai don ne ai ti dan ne mai ka nula ming than sangi amosa group nula lalrin dike amosa group nula vanlal feli amosa group nula lalrin chani amosa group nula lalhruatpuia amosa group nula arlal chuanomi ani hi kal lova nakina akal lo te hi chu branch committee ten ang tin nge kan tiang kanin don sak khachu ti lo ri photila thange nula linda lal moi zuali amosa group nula ar vanlal zuali zopa group lak lo lai takin nula rintei te u nau thu ma hi at chiar bible Chhiarchhuak nia aro pui ko mai amosa group nula zong nun moi branch committee member ani hi nula lal rin federal te amosa group mi dota hian ron kalanga nula lal rem ruati namte zopa group
nula estel lelram liani kan lam diklei thei lo chule Daniela group ni tlangwal arin sang zola zopa group purem ruat moya branch committee member ani Puais Lalhriatpuia branch committee member Nula ruthi mal somdong kemi Daniela group Nula Lalhtanmawia Amosa group Tlangwal ke Lalhriatpuia branch committee member ania Tlangwal vanram moya Daniela group Tlangwal silal biak dika Daniela group Nula Irene lalengza vihi nakina ani po eroding kal theilova Nula LH Drumwan omi zopa group Nula tilal nunpuyi Amosa group Tangwal arlal minglua zopa group Tangwal arlal minglua hi kumina member ani hey Chhiarchhuak ni kina Pulal Nunpuia branch assistant secretary ni an donglok merase Tangwal arlal lalhruaitluanga branch secretary ni nakin na kaning lolok tan ni lokswal ni mo Tlangwal F Lalhrinoma le nula Irene lalengza vite le nula ar lalchuan omi anni hin ron in khom lovan ron tel thei lova ati dan tur kan ngai tu don nia tin o ni chingkha ka phon thei ngila nula ar lalchuan omi hi chung kohar satna vain ron tel thei lo aron in report book ani Kha zong kha lom thu soi tur bik kani lo mai thea a lom tur chu a Bible Chhiarchhuak ate khain nin ka ria Bible Chhiarchhuak thea in omte tin Bible in Chhiarchhuak a hlokna in tel te zong zong ngai to khan a lom tur jok chu nang mani in mai thea amaro chu K3P hemi Bethlehem Vengthlang branch ina kan kumpuan ti hlotlin na le K3P na lom puina pek turatana branch mail te moitu tepo inni na wangin lom thu kan soidua in zawai chunga lom thu ka soya tin athu in chiar ngei kha hun lom oma le hun harsa in ton chang kwa in nun kai hroi tu lo ni sela in tan mal som na tam tak thlen tu ani nge yang ti in du sakna kalan chewa pathian in mal som chewro se kan Kohhran ayo kan soi han soi du mo nei mo han secretary han lom thu soi tur kha min hril ma se din ngal turani le ni lo kha ka chiang chi lowa ka ding tlang ngal lowa ka kan leader in a soi to thowa Bible Chhiarchhuak mi som ni pakwa te chunga khan pathian mengin lom thu kan hril chewa Chhiarchhuak theina hrisel na tha pe tu chau ne na pathian ne na lom thu kan soi bok ni sela Bible Chhiarchhuak theile Chhiarchhuak du na thinlung pe tu chau pathian kha in thei ngil lawa in riat reng kha kan du sak chewa tin Bible Chhiarchhuak thei tura mitra in nei te kha lom om hlein ka ria hang te ha lom thu soi na tur kong sang
tam tak Bible kan Chhiarchhuak theih na tur in Chhiarchhuak theih na tura kha oma lawm thu soi na tur hi in chungah le pathian chungah hen tam hle in ka ria a ten Kohhran ai o hian hei ke tipia tum ni karon kalna ni towa tum ni karon kalna Bible Chhiarchhuak mi som ni pakuai nom hi ropui ka tia Bible Chhiarchhuak hi aharsa ten Bible Chhiarchhuak hi an ngai hlut omin ka ria a KTP kan ni chung khan voinga hi chu ka chiar thei chinania ka Chhiarchhuak vea hi upa kan ni china hian kala Chhiarchhuak lawa mumal takin kumina hian in KTP til ti wang han Chhiarchhuak ka tuma tlem te in ka zo lawa wa se lo mandong tura han ka tel ve thei don chi in ka hresi lawa thowa tuna hian Chhiarchhuak ram chu la tumani la Chhiarchhuak lo de leka alom om hle mai ti kha kan soi duwa tin chuti kara chuan Bible in Chhiarchhuak awanga pathian ne na in pol na in nei dan tur ka ngai tu hian ropui ka tia a hlu ka tia ke a Chhiarchhuak lo po hian in kum danga rong kan bol na zong zong aya pathian ne na tanga hlok na ka don le ka mu zong zong te hi ropui ka tia amak po ka tia nangni ponin ti garing in Bible Chhiarchhuak kha in hlok pui hle in garinga nakin zela soi ve hrim hrim po hian ladu om ve le ni ti kha kan soi du a hetilai tanga hruai tu ni na lawm thu soi na ai ma chan a Chhiarchhuak tu ni na tang hian lawm na hi na sat jok karinga chawang chan Bible in min hrilangin lawm chungin lalparong bol ula la sat chungin a biak in hung chung kot lai ti han local ro tiang khan hun har sa le hun khir khana lawm chungin lalparong in bola chu lawm chung lalparong in bol na chuan Bible Chhiarchhuak na hmuna hruai lut chaunin ka ria a lawm om hle in ka ria a zong chang thlak le bok in ka ria a lawm man awme mo om lowe mo Chhiarchhuak tur ti awme mo om lowe mo ring tu kan ni na anga tai mata ka Bible chiar thin tu le Bible te po la Chhiarchhuak zel turin du sakna kan hlan tel ngal chauni kalome upei zur khuma kun Kohhran ayo kan lome athil pek lai kha a holam view mai theya thrin khatan chuan hei thuziak hi eng mo hian kan donga noksak thrin khat phei chu noksak chin te po alo om theya amai ro chu kha thil pek kha aman le thil dang angin ahlu lo ani theya amaro chu kan ngai poi mo na branch in Bible in Chhiarchhuak kha kha ngai hlu ani tilan tir na kha a hlu lai taka chu ani ti kha thil hlu kani pek theilo lai khan kan soi du ani tuna chuan kan hun top lam kan hayanga tong trai rol na nei a thain ka khia thupui tur tam tak om thayanga kan khon lo mai anga helai tang hian kan soyanga hei activity atlema kan nei chun chu am deuh hlekin han mangila darkar chan ve kha kan hisap deuh kema in ruam man na dewa chuan anya ki la pel tam lo a borvel a chuan kan zau tho tura ka ngaya tong tai rol na kan nei anga chumi nuwa chuan ding chuin lo tong tai na kan soyanga kan hun kan ti top don nia pathian pathian hena tong tai rol na thupui tur tan chuan hengtei kan chopa pakhat na chuan pathian hena sual thupa choina le ngai dam dil na kumin chunga kan hun man to te po anianga sual thupa choina le ngai dam dil na panina chuan kumin chunga pathia min hruai dan kan hrianga min hruai dan le min hruaina lawm thu kan soyanga pathian min hruai dan le min hruaina lawm thu kan soyanga pathumna chuan kan member chatuan rampan ta te pani anoma an chung ko ni tan chatuan rampan ta te chung ko panta te chung ko ni tan le lusun chung kwa abikin kan Kohhran huam chung mi te tan ti mai ila kan
ขวบเจ้าลุตุกปัลเทียอาเจ้าเวียวเท่านาอินเฮลาเฮียนกันเก่าหันหวมชูงมีเตบิกะหันตีตาไม่ละลุสุนชูงกว่าเตตันปาลีนาชวนกลุ่มตบแล้วมันเนี่ยกลุ่มทาร์อันนี้ไม่โดนนะKTP อย่างชวนกัน หุ่นตบกันโปรแกรมตบแต่พออันยังกลุ่มดังอังอินทุ่มขัดจานะจงใจอินคอมมาเตะกันตีเลยเทลตากินกลุ่มทาร์ตานะอินลันทาร์นัตโปในละอัฐอเมกันสวยนนเละทุกทงไงประเทศนี้นะส่วนทุกประชาชนเนี่ยไงดำดิลนะประเทศมินช่วยดันเละมินช่วยน่าลมถูสวยนะจัตุนรำเมมเบอร์จัตุนรำปันตาเตช่วงกว่านิตานเละลุสุนช่วงกว่ากันกอรันช่วงมีเตตานกุมทาร์ลมตุรตานะอินลันทาร์นะในอินตัวน่าจงใจรัวนะอิโลเนียง